Douse the fire. Kum tin hian kang mai avangin khawvelah hian mi nuaih chuang thi awm ziah ang a ni. Mei alh tel lo hian kan awm thei lova, a alh nasat lutuk erawh chuan ṭhelh mi ngai thung ṭhin. Kang ṭhelh hi sap ṭawng chuan douse the fire tih a ni. Jaw dropping, Jaw chu khabe a ni a, dropping chu thlauh a nihna ang anga kan let dawn nih chuan a lema kan hmuh ang hi a ni. A awmzia tak tak zawk erawh chu very surprising, impressive, shocking, ropui lutuk, mak lutuk. A tlukpui thumal tur chu amazing a ni mai awm e. Elon Musk-a hausakna chu dollar billion 300 dawn zawhan nia. The net worth of Elon Musk is a jaw-dropping $300 billion. A che vel chu hmuhnawm tak a ni. That's a jaw-dropping performance. My prayer is answered. Kan tawngtaina te hi chhan lovin a awm ngai lo an ti. Chhanna pathum, Yes, No, Wait tih ziangah eng emaw ber kan nung ziah zel e an ti nih chu. Kristian i nih angin i tawngtai ve fo thin ka ring. I tawngtaina te chhanin a awm ngai em? I duh ang chhanna i hmuh nih chuan My prayer is answered. No offence. Offend chu mi pawisawi, offence chu mi pawisawina. Kan bula mite hnenah no offence tih kan sawi a nih chuan in pawisawi ka tum hauh lo nia, tih thinrim chu ka tum hauh lo nia, lo haw lo ula tihna a ni. Lo haw lo ta la, e ti dik lovin ka hria. No offence, but I think you are mistaken. Ngailo lamah lo ngai lo ta la, keimah awm rih ka duh. No offence, but I want to be alone right now. I walk my dog. Ui aia zawhte ho van neihna pakhat chu an zalenna hi a ni. Information mic ah ran khawlai chhuah an khap thu an puan dum dum thin lai hian zawhte an sawi tel ve ngai meuh lo. Ui leh ar chhuah phal lo tiin hetiang a nih avang hian kan uite hi kaih an ngai thin a nih hi. Ui ka kai tih i sawi duh dawn ta ila engtin nge kan sawi ang? I walk my dog tih mai tur a ni e. My take. Mi tuin a maw? What is your take on Russia-Ukraine war? tiin zawt thut ta che sela engtin nge i chhan ang? A zawhna awmzia i hre reng em? Heta take awmzia chu opinion, ngaihdan tihna a ni. What is your take on Russia-Ukraine war? an tih chuan Russia leh Ukraine indo chungchang hi enge i ngaihdan tihna a ni. Kei lo ngaihdanah chuan Russia hi an demawm ka ti khawp mai. My take on this war is this, I strongly condemn Russia. A stroke of luck. Luck awmzia chu kan hre theuh awm e, van nei tihna mai a ni. Aizawl khawlai vel a i vah velna ah i mi ngaihsan em em mai, Pu Ngurthang vel a i tawk hlauh mai a, i van nei thu i sawi chhuak duh nih chuan van nei siamin Pu Ngurthang vel a ka tawk hlauh mai. It was a stroke of luck to meet Ngurthangvela. Ka van nei fe ta nih loh chuan ka zo hman dawn lo. Unless I have a stroke of luck, I'm not going to finish on time. I can't take him seriously. Man kum deuha kan hnathawhna thina kan hotupa kha ka hre chhuak fo thin. Zu chu rui ngai lo, mahse a hna kha tlin lo ve thin khawp a. Tan hun tawhah pawh la mu a, a hnuai thawk te a uap tha hleih thei lova. A mut fuh loh hun hunah wholesale in mi hau leh vak ringawt thin. Chu zawng chu a nang ve chiam thin mahse ngaithu tak viau chu har thin a neih kha. I can't take him seriously. Chumi awmzia chu a nun kan hmu vek a, a thusawi apiang mai kha kan ngaithla liam vel mai mai a ni. Hotu chuan hma hruai thei tur a nih laiin a hnung lamah a awm tlat te chuan engtin nge hma kan sawn ang? I can't take someone seriously tih awmzia chu Ngaihthu tak chiah ka ngai lo. Ani hi ka la lap khawp mai tihna a ni. I can't take anymore. Kan laichin pakhat fel vak lo hi a awm a, a nupui chuan a dawh hram hram thin. Mahse tawpah zawng I can't take you anymore tiin a fate hruai telin an chhuahsan ta daih a ni. Chumi awmzia chu ka dawh theihna hian a tlin bik tawh lo ve tihna a ni. Bialpa mi kawp hrat deuhin a inih chuan I can't take you anymore tih la then daih rawh. I thil sawi zirin I can't take him anymore, I can't take it anymore tih te pawh a hman thei e. I can't help. Zaithiam famta Elvis Presley pawn I can't help falling in love with you a tih thum dum dum thin kha. Ani nang anga kan let dawn chuan I can't help tih chu ka tanpui thei lo tihna ni awm tak a ni a. Mahse ni hauh lo, can't help means. To not be able to control or stop something. I can't help chu ka thunun thei lo, ka ti tawp thei lo tihna a ni. I can't help falling in love with you tih chu i zuna uaia nang hmangaih che hi ka bang thei lo tihna a nih chu. Nuih a rem loh deuhna hmuna nuih hi a za duh zual bik. Chutiang hmuna i nuih chuan i thianten nui nui teh suh, stop laughing tiin an khak ngei ang cheng a. Nang chuan I can't help it tiin i lo chhang mai dawn nia. Ka insum thei thlawt lo a ni e tihna a ni. Ka ngaihtuah lo thei lo, I can't help thinking about it. Nang ka hmuh che hian ka nui lo thei lo thin, I can't help smiling when I see you.